puang choi thla ni som sang ni le som ni kan zirna munte kan na thona munte panin kan le a ti chuan eya doctor fel tak mai chuan min thla a lim takin kalkonga te un kan mang ani chuan khoi tho ven na hun te po nein tui kho thlakama te kan han chol vela tuang tak main lengpui airport kan thleng ta chuan ti tur te kan ti zon nu chuan thlawna lam panin kan pen lut khieu mai ti chuan thlawna te an han pe fela thlok tur chuan kanin ring ta ani kanan thlok chuak chu lung te po leng du hle mai van bo ruak sang taka te chuan kan omna lam zongin mani in omna lam zongin kan hoi kual vel ruaya chuan gawati chu khwa thim main kan chua san le a New Delhi lampanin van bo ruak sanga kan thlok chho le ta vo mai ani van bo ruak zau tak te hian pathian thil siam ro pui zia chu halo ti chiang hle meya tin kol kil kan ti te po hi amuna fok la kol kil dang lo om se la top chin nei lo ani pathian ro pui zia hi ti chu mi ani leng lo tan chuan a chu thiam thei ome ti chuan lai lam te alo ni in kho lo thim don tana amoi na chu azual tel telemoti mei turani amoi hle mei athian ro pui zia atilang mol mola kan mu phak chin lei chung lam ate po athian ro pui zia kan charbet na sa hle ani chuan khuwa te lo thimin Delhi khopui New Delhi khopui chu kan thlok lut ta ani mun tin mei chu kol phetha in ne taka chom ti hriat takin a eng tuar maya chunglam atanga thlir chuan alo moi hle mei chuan kan thlawna po chuan tum tur panin dei lampang angai ter ti chu kan thut muna tangpon kan the theia chuan pilot chuan kan thut muna thua tuma zung emo kalkol om to lowa thunget tlat tur chuan thu enon beta ti chuan tum tur chuan kanin ring ta ni ong te chu amoi em meya motor chuan social distancing lam reng an ngai tu lawa ngai tak mai na in per chu a mishing te po an chuak na sa hle ti chiang reng mai kan tum don ta a chuan thona chuan a ke bial te chu an phor chuak ve ta airport a tum hun chu pan ti chatin lei chu
an rap don ta ani tam na mun po ni se pathianin min veng zelanga ti chuan kan ti tu te kan ti zo huna dam takin kan ram karon let leang ti chu kan be se na ani en po ni se dam takin tu na tan chuan mang tha ri phot ule